Umm mic test le zaina kan reaction video tan chuanin vawiin khanin social media site social media site hrang hrangah lehkha pakhat viral chiam mai a chu lehkha chu eng nge a nih kan tih chuanin Pu Si Rodinga headmaster government Endala middle school Ramhlun Aizawl mina mask chungchang a that zia. A hria a, a lawm thusawina Health Minister Pi Rinpui hnena a lawm thusawina lehkha a thawn hi aw vawiin khanin a viral nasa em em mai a, he lehkha a thawn ni a hi May nili 2026 khanin lawm thusawina kan Health Minister hnenah khan a thawn a, tichuan he lehkha hi vawiin ah vawiin ah khan social media ah khanin a viral ta a, thenkhatin kan helh em em a, thenkhatin a. A tha reng alawm ti tawk pawl te pawh kha kan han an awm ve leh tho bawk a, engpawh chu ni ta sela, Pu Chi Rodinga, Headmaster Government Endala Middle School Ramhlun, Aizawl ina a lawm thusawina chu engtiang chiahin nge a lo ziah? Aw, hei hi helh chi a ni em? Helh loh chi a ni em tih te pawh kha kan zir chiang turah te pawh ngai ta ila a tha awm e. Umm, le, chhiar dawn chhin teh ang. Truda. Honourable Minister, Health and Family Welfare Department, Government of Mizoram, Subject, Lawm thusawina. Madam, Mizorama Health Minister awm tawh zawng zawngah nang tluka Principal nei tha hi ka hre lo. I hmalakna leh zpm sorkar chungah hian kan chhungkua hi kan va lawm tak em? Kan fapa hi kal hnathawk thei tawh lo a ni a, kum 2023 February thla atang khan kar khatah dialysis vawi thum kan la char char a, Durtlangah vawi hnih, Civil Hospital-ah vawi khat, thla khatah si ngai tam sen ziah kan ngai a, kan mang hi a van ang thei tak em? Nangmah leh zpm sorkar hmalakna November 2025 atanga Durtlang Hospital-in mask an zawm ve tak atang khan hnara hlit phawi ang huai kan ni ta. A hma chuan thla tin puk belh tur zawn ziah kan ngai a, kan han bil ve leh pawhin kum khat chuang te nghah a ngai a. Mahse tunah chuan kan natna dam lo mah se rilru hah zual pui a zia awm ta a, keini chhungkua chuan mask hi tha kan tiin kan lawm lutuk a, a changtu minister i nihna angin lawmthu kan rawn sawi a ni. Rorel thei turin Pathianin malsawmin tanpui zel cheu rawh se. Sir Rodinga Headmaster Government Endala Middle School Ramhlun hei Ramhlun North nge South nge ziak lo a chhiar ngam chiah lo Aizawl a ni ta tichuan date nili May 2026 a a lawm thusawina kha a ni ta tichuan he a lawm thusawina hi ih a thu a hi chu a dik thlap ta a nih chu mahse thil pakhat chiah kha dik lo a awm a kha kha pawi lutuk ta a nih chu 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 hetah hian hei helai mite hi Sir Rodinga Headmaster Government Endala Middle School Ramhlun South nge North nge Aizawl tih kha a ni ta helai te hi Mizoram mipui thenkhat ina ih kan helh deuh lai kha chu a ni ta tichuan a lawm thusawina hrim hrim hi chu keipawn ih ka pawmpui thlap ka amen pui thlap thei a tichuan hetah hian a last para ah hian. Kan natna dam lo mah se rilru hah zual pui a zia awm ta a, a rawn tih lai te hi kei pawhin ka pawmpui khawp mai a, Max hi keini mi harsa tan chuanin eng nge kan rilru hah zual pui a kha a lo chhawk zangkhai min lo chhawk zangkhai sak khanin kha kha damna chi khat kha chu ni tho ta a nih chu. Umm eng pawh chu ni ta se la han sawi chho dawn tak tak ta ila ih a thu hrim hrim kha chu a dik thlap kan tih kha tichuanin designation helai mi hi designation silah khianin government Endala middle school tih a ni ta a aw mahse a thuziak chhungah khianin umm a thuziak chhungah khianin hei keini chhungkua chuan tih kha tel ta a nih chu aw. Ih keini chhungkua chuan tih a tel tawh kha chuanin eng lampang hawi zawngin nge ih lawmthu a sawi tih kha kan hrethiam mai turah ngai ta ila school hmingin lawmthu a sawi nge nia an chhungkaw hmingin lawmthu a sawi tih kha ih kan hrethiam nghal mai na ring a sawi nawn leh teh ang umm a thuziah chhungah khianin keini chhungkua chuan eh tih kha hetah hian hei a tel tlat ta a nih chu chutia nih chuanin headmaster a nihna official designation hmang siin chhungkaw thila lawm thusawina hi thil kal hmang pangai official protocol kha a ni chiah lo a ni kan hrethiamin a rinawm tichuan an school hminga headmaster a nihna angin lawmthu a sawi nih kha chuanin headmaster sil hman kha a rem ta a nih chu. Mahse tun Isua hi chuanin ih hei hetah hianin keini chhungkua chuan maksi tha kan tiin kan lawm lutuk a tih kha a dah tel bawk si a. Hetan keini chhungkua chuan ti lovin keini Government Endala Middle School te chuanin mask hi tha kan tiin kan lawm lutuk a tih kha ih keini chhungkua hi delete ta se Government Endala Middle School tih kha han dah ta se la helaia Headmaster designation aw official designation si la kha hmang se perfect thlap ta ni chu mahse A ni miah lo ta, keini chhungkua chuan Maxi tha kan tiin kan lawm lutuk a, tih a hman si chuan he laia headmaster si la kha ih hman kha a rem chiah tawh lo a ni. Umm, kan hrethiamin a rinawm. Tin, mimal chhungkua hminga lawmthu ih sawina a nei a nih kha chuan sil hman kha a rem lo tawp a ni. Chuti a nih chuan hei hi an mimal chhungkua hminga lawmthu sawina a nia, he laia headmaster sil a rawn Eh hmang hi chu hei hi chu tih loh tawp tur a nia. Nichina kan sawi ang khanin Government Endala Middle School Ramhlun, Aizawl te chuanin Maxi tha kan tiin kan lawm lutuk a tih kha lo ziak tel selang chuanin Headmaster Sila kha lo hmang ta sela kha kha chu a dik leh thlap a ni. Mahse tuna a lawm thusawina kal hmangah hi chuanin office a official designation Headmaster Sila rawn hmang kher kha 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 Mizoram mipui thenkhat te khanin ih kan helh deuh mai kha niin a lang a. Tichuan a lawm thusawina hrim hrim hi chu kei pawhin ka pawmpui thlap a, Headmaster sil hi chu lo hmang lo se lang chuanin tunah hian fak te pawh kha an hlawh deuh kha kan beisei pui deuh hlek a. Tichuan hei Max hi thenkhat chuanin ih kan do nasa em em a, kan party thil aw kan party policy a nih loh avang khanin ih enge opposition lampang khanin theih tawp chhuain an do emaw tih mai turin social media site hrang hrangin mask that that loh chungchang kha ziah a nasa em em mai a. Kei chuanin mask hi ih a tha hi ka ti khawp mai a, a chhan chu engvanga tha nge engvanga tha nge a nih kan tih chuanin keini mi rethei tan mi vantlang hnuai lampang tan khanin a hlu lutuk ta nih chu. Thla khata ih cheng nuaih chuang la lut Eh chhungkua tan chuanin mask kha a tangkai lo mai thei. Mahse khang tiang ringawt kha ni lova. Aw Mizoramah kan eh khawvelah kan la cheng a, mi hausa an awm angai a, mi rethei kan awm angai bawk a, mi rethei tak tak te chuanin damdawiin luhna tur leh in en in entirna tur leh damdawi leina tur tak tak pawh nei lo chhungkua Mizoramah hianin engzat nge awm ang? Khang ho tan khanin mask hi a han tangkai dan tura chu han ngaihtuah vang vang mah teh. Mahnia pitar pakhat hi pitar pakhat hianin lawmthu sawi mawlh mawlh mai a, Max lo awm hi chu ka va han lawm tak em a ti tawl mai nih chu. Ka pi engvangin nge Max chu Max lo awm avang chuan i lawm em em ka tih chuan ti hian min chhang a. Keini chu mirthei te kan ni, damdawi leina tur pawh kan nei lo, damdawiin a in entirna tur aw hming ziahna man pawh kan nei lo. Tichuan, damdawiinah tunah hian ka awm a, ka bill a hi cheng singli leh sangkua leh tlem bawr vel a nia. Khawi pawisa in nge kei mi rethei chuan ka pek ang? Mahse hei max ah ka in register a, cheng singli leh sangkua leh tlem a hi sawrkar in min lo pek sak thlap a hi ka lawm em a ni tih thu kha sawi mawlh mawlh mai nih chu. Chuti a nih chuanin Mizoramah hian mi rethei, mi hausa aiin mi rethei kan tam zawkin a rinawm a. Chuti a nih chuan engvangin nge Max hi a that loh lampang hawi zawng ringawt hianin thu hi kan sawi thin aw ka ti ta a nih chu. Umm, mi hausa chhungkua tan chuanin Max hi tangkaina pakhat mah a nei lo. Damdawiinah han awm ta sela mi hausa fapa kha, fanu kha, an bill kha nuaih hnih nuaih thum pawh ni ta sela, anni tan chuan cheng nuaih hnih thum kha sih chhuah kha easy lutuk. Mahse. Mi rethei, keimahni anga mi rethei tak tak Mizoramah hian kan awm ve a, khang ho tan khan an bill a kha cheng sang khat zanga pawh kha ni ta sela, mi rethei tak tak tan chuanin cheng sang khat zanga kha khawi atangin an ngaihtuah ang. An thenawm khawveng te puk dawn ta sela, an harsa si cheng sang khat zanga hi puk ta ila min rul thei lovang, tin min hlau vek mai thei. Aw kei chuan ih mask hi tha ka ti khawp mai a, tunah hian ka in register fel thlap tawh a, hman ve ngei te pawh kha aw tawng mawi lo ni lo se, hmang thei dinhmuna ka ding a nih kha chuanin hman ve hrim hrim a kha eh ka tum ve a ni tih kha tawpna atan kan sawi teh ang.